BJ vlog sak lo lawm leh vek chu a hei vawiin chu Silchar Mizo bazar ah kan kal dawn a thenawm nu a insiam zo mek hei pakora chu ka ei a tui khawp mai vawiin chu mar tawng nen lusei tawng nen an inpawlh nuai mai pi hei rutuai kan dawr lawk ang e. Hei hi 50 hei hi 30 a tia hei hi pakhat ka lei a in ka thleng a ka bei dawn a ni tui deuhin tui dawn le BJ vlog sak lo lawm leh vek chu a hei vawiin chu Silchar Mizo bazar ah kan kal dawn a kan lo vlog vel dawn a ni eh chawhmeh te man tlawm em a tha em tih te kan lo vlog ang a Silchar Mizo bazar hi ih Inrinni ah hian a awm thin a, kar tin Inrinni ah hian a awm thin a, Silchar a Mizo awm zawng zawng Mizo chawhmeh Mizo beih te kan duh anih chuan Inrinni ah hian Church Road Mission Compound bul lawk bulah chuan a awm a, kan kal thei a ni tih kha kan sawi duh a. Hei vawiin chu ka thenawm nu camera vuan turin ka hruai dawn a amah in min record char char ang a kei chu ka bazar dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni hei thenawm nu a insiam zo mek hei kan kal ang a. In lo en zel dawn nia. Hei hi kan thenawm pa nia ka subscriber fel em em kha lo en teh. Ka subscriber lawm zel a kan veng mi kha nia. Tunah hian hei kan chhuak tawh dawn a. Vawiin chu sa khawp mai. Saw helicopter nge Indigo. Indigo Mumbai a pan mek a ni. Tunah hian keini pawh Mizo bazar kan pan dawn tunah hian nuam dawn lutuk Silchar. Khawpui zawng zawng kan lo vlog dawn ti khan kan kalna piangah kan lo update zel dawn nia. Tunah hian hei kan chhuah chiah a. Panchat road kan chhuak nghal a ni ti hian. Helai hi Silchar Panchat road a nia. Silchar ah chuan Mizo tamna ber a ni helai hi. Aizawl Vairengte leh Tripura lama Haflong lama Mizo unaute awm zawng zawng hi Panchat road ah hian an awm vek thin a ni. Panchat road tih chuan a lar em em a ni. Panchat road hi maw Silchar ah chuan Silchar hi hei a zam duh lutuk a. Vawiin pawh kan bazar tur hi zam mai thei a ni. Silchar hi chu smart city a ni lo a buai thlak lutuk phone hi an pe duh bawk sia. Vawiina kan vlog hi en a hrehawm mai thei a chhan chu ka scooty hi filter a tha lo a min pawt a ti hian min pawt nasa khawp mai a buai thlak lutuk tuna kan awmna hi college road a ni a college road hi Silchar a. Mizo unaute awm zawng zawng tlai lamah kan bazar thin na kha a ni. Helai ah hian kan bazar ziah tih kha kan sawi duh a. Helai hi college road bazar lai tak a ni. GC college lamah kan peng dawn a. GC University helai state ah pawh hian kan kal thei a mahse kan kal dawn lo a helai helai ah hian kan kal dawn a ni vawiin chu nuam dawn khawp mai hei David kan thenawm pa eh umm college a bang chiah Va zam nasa ve hei GC college GC University ball vel hi a zam nasa a ni hei a ngaihna awm lo tunlai chu 12 class 12 te exam lai ania maw a zam nasa khawp mai Mizo pawn tam. Silchar GC University hi Mizo te kalna ber a nia Silchar ah chuan Assam University ai pawn an tam a ni helai ah hian a zam nasa khawp mai hei buai chak lutuk buai chak lutuk van zam nasa em em a rap thlak lutuk a zam. Vawiin chu thenawm nu ka sawm a, ka vlog pui man ang che tia a van nei khawp mai. Silchar Mission Compound bazar hi vawikhat chu ka vlog tawh a mahse mahni chuan vlog a har a, duangin ka vlog thei lo a, vawiin chu hei. Helamah kan kal mai dawn a chhan chu a zam nasa khawp mai. Helai hian hei inngaizawng te kut vuanin hmangaihna par an intlan a ni. Helai vel hi chu in luah stick ve reuh a chhan chu vai an nia. Vai hi chu an inkhir lutuk a a buai thlak. Helai hi ihh Samsan road an tiin ka hria. Samsan road a ni lo hei Durga Shankar lane a ni helai hi hei chu. Durga Shankar lane atangin kan chhuak chiah hei. Church road lam an pan a ni tunah. Maw? Umm Durga Puja nai tawh hei tunlai chu an chei nasa khawp mai. Durga Puja nai tawh lutuk a hei an chei nasa khawp mai. Nakinah chuan kar thar velah chuan helai te light a khat vek dawn. Vai Pathian lak te an dah ang a. Aizawl Christmas ang ve deuh kha ni helai hi chu maw kawn chaih competition an nei thin a a chei tha tha khan tikhan lawm an an pe thin a ni khawilai kawn nge nel ber tih kha an en ang a eh lawm an ten pe thin a ni. Helai han kan parking phawt a. Laiah hian hei second hand te an zuar a hei chawhmeh kan en dawn a ni tunah chuan hei hi pi engzah min ti video ka sim a ni aw youtube a ka upload ding vlogger ka nia hei engzah mek. Sawmli maw? Sawmli nih cun ada kg mi pet ta. Kg khat la lo lo ra bu sawm thum in peng ka che. Oh. Pawisa kan nei no ni hi. Hei ti hian ei tur te hmun hrang hrang atangin an lo keng khawm thin a. Dawr hi tha nia san chu kut hnathawk te hrim takin ah an thawk a helai ah hian an lo hral leh thin a an inhral thei lo chuan an ni tan rilru te an na thin a ni tih kha kan sawi duh a helai hi bazar lai vel kha a ni ta a vawkbuan vawkbuan kg chanve ka lei a in ka thleng a ka bei dawn a ni tui deuhin tui dawn lutuk. Hei ka pi te khawi lai veng nge nia pi Ngaiban ram thar Ngaiban ram thar maw pi nang ờ e then zo maw e ole ole lo un thal teuh ru aw Pawisa kha en la ka kawng min an pek leh aw an dik Ka camera man hian hei second hand a en daih. Hei tunah hian hmun dangah ka kal leh ang a sawbzi ka va lei leh dawn a ni hei hi pakhat hei hi pakhat ka lei a Bali engzah nge in tih a pi sawmruk maw An nik ding Ni Ada gizi mi pek ta Ada kg Bal kg chen ve ka lei anga Chuan Vawiin chu lei tur a vang khawp mai hei a awm lo. Lei tur a vang lo e a tam lutuk. Vawiin chu lei tur a vang khawp mai hei. Vang lo vang lo. A hma kha chuan bazar helai velah hian khat vek thin a. Chawhmeh chi hrang hrang a awm thin a ni. A reh tawh khawp mai. Helai hi Mission Compound bazar kha ni hei. Chawhmeh chi hrang hrang a awm a ni. Vawksa tui dawn khawp mai. Tui dawn lutuk vawksa chu maw. Helai hian sangha an zuar a hei tui dawn khawp mai. Helai hian ai thing saw thing saw thing bal purun te an zuar a ni a bazar hi zau khawp mai hei. Lutuai hi ei chak awm khawp mai. Bye. Kuva engzah mi ti? Maw? Cheng sawm maw? Kuva ka lei dawn a hei. Mahse a colour hi dik lo. Kuva ka lei dawn a hei hi nei dawn a ni kuva kan lei phawt ang e helai hi ih Oriental High School a ni ta hei hi hei chawhmeh tam khawp mai. Ka dawr seng tawh lo vawiin chu ka dawr tawh lo ang a. Thenawm nun hei thil lo ei daih ka zawng char char a min vlog min vlog dawn maw ka tia. Mission compound bazar a nia helai hi. Sawlai saw Oriental High School kha nia. Silchar Presbyterian Church of India Mission Compound ten an din ve kha nia hei a lian khawp mai helai hian pawl sawm thleng a zir thei ta a mahse 12 thleng chu an extend dawn ka hria a hei college thleng awm tawh dawn a ni helai ah hian helai hi a bazar vel a ni a helai ah hian thil kan ei a. Vairam hun chu hei a hai zin lo khawp mai a tawp saw laiah sawn ka scooty ka dah ta a a sa khawp mai hei pakora chu ka ei a tui khawp mai vawiin chu mar tawng nen lusei tawng nen an pawlh nuai mai a chhan chu bazar a thu te hi mar a ni ve sia. Mah tawng ka thiam ve bawk si. Mizo tawng pawh ka thiam ve bawk sia. Ka ka chaw pawl vek tikhan. A pawi lo em ang chu mawi. In hre thiam ve tho ang ka viewer te khan. A lung lutuk hei a ngaihna awm lo. Tunah hian hei kan bazar leh dawn a. En leh dawn ni. Mipa kan ni ve sia maw siam thiam hi kan nei bawk si lo a lei tur hi vang khawp mai kan siam thiam te hi zawn ve ngai a hmarcha chu kan nei. Chingit engzah ngei tih pi sawmni maw khawmaw pakhat chingit kan lei leh phawt ang e. Hei ching i ai ka duh lo. Ai Gpay thei lo maw? Saw lai chuan a theiin ka hria. Ingen ti thin kha? Engmawi ti pi? Saisel maw? Eh, saisel. Eh, saisel an ti ni hei. Saisel. Ai thing ani hei hi. Sawhthing purun te a tam khawp mai hei. Ka kan nei no pi. Eng saisel mah tawngin saisel pawisa nawi nei lo a chengsawm ka nei miah lo chengsawm man eng nge i nei a pi. Ka ei ngai lo an khasa. La min lo a. Hi mi exam. Hi cheng sawm in maw. Pakhat cheng sawm i ti maw pi. A to de o. An nik dim. Pakhat saisel kan lei a. Zo ani mai ti khan. Ai ka du no. Kan siam thiam lo. Kan bazar zel a hei. Kan bazar zo tep tawh ani. Hei ka buai khawp mai vawiin chu maw. Tu tuai te nen. Ngam ani ka lei a. Nang lei turin nei em mami. Red chilli maw? Kim chilli maw? Kim chilli chu saw lai ah a awm ang. Mission compound bazar hi nuam khawp mai hei. Mi laia vlogging te hi maw harsa ania. A awlsam lo. Khawnge Kim Chilli. Hei tunah hian kan bazar zel a kan la bazar zo lo a mi laia vlog hi maw a harsa ania in zam anih chuan in vlog thei lo ang vlogger hi chu zam lo tur mi laiah chuan huaisen takin kan vlog a ngai a ni hlum lutuk hei ka thlam nasa lutuk. Thil kan lei teuh tawh mai hei eng emaw ni thil kan lei teuh tawh a tunah chuan kan haw tep tawh a ni pi hei rutuai kan dawr lawk ang e hei hi sawmnga hei hi sawmthum a tia hei ka dawr dawn a ni vawiin chu khawngaih tlak awm em mai ngun hla takin lo kal a kan dawr ve ang e aw pakhat chauh pi helaiah hian hmarcha te pawh an zuar a hei. Zuar nasa khawp mai. Pawisa ka nei lo a hei za chiah ka nei a ni lo sen chuan tam deuh pawh an dawr tur a nia tui dawn lutuk hei rutuai eng emaw ni tam khawp mai chi hrang hrang vaipar nei no maw pi varpai eh pakhat ka duh. Engzah man ti pakhat. Rutuai ka lei a hei rutuai leh eh var pai te chi rang rang ka lei a in ka thleng anga ka siam ang ka ei dawn a ni lo tunah hian ka haw tawh dawn a ka lei zo tawh a hei tui dawn lutuk tui dawn lutuk ka cameraman a bo daih a ni. Hei Mission compound bazar hi hei chawhmeh a tlem khawp mai duh angin a tam lo. Helai hian ai eng tih te zawng tamu tih te kaikuang hei achar tih te a awm vek a ni rice cake te pawh an nei vek ta a. Helai ah hian hei tui bur deuh thleng a nei a ni hei vawksa tui dawn khawp mai wow tui dawn lutuk vawksa chu tui dawn lutuk tunah hian hei eh king chilli lei mek a thenawm nuai tui dawn tlat. A va sen tha ve. Tui dawn tui dawn. Vawiin atan chu zawng chu ni sela next video ah ka i mu leh vek dawn nia. Bye bye.